thầy lẽ với hi in rin đi mart ni som ni le pasari ani a bikers te ta na ril rula em mai le ngai event lo em mai tu na hian event rau pui lu tuk event ka ti dong nge oma chu so ta tui real airfield a mimsa race final an tlan mek to in ka ringa tu na hian dar som le minute som nga vel bor ani a chuta chuan ke ero chu ka kal ve don lo ani kan thian te then khat an kala min ron video call a nom mel khop maya amaro chu ke chu ka kal ve lo mayang ka chan chu ka bike tire hi dim do yang ai si a anei tu pa hi dim do ngai mi do ilutuk ka tiang mi ha ka nei box si a tataka Monday ni som ni pakwa sarkar holiday a hian FZ25 club te in thlanna hroi tu thlanna hun nei tur ani a mui fang tlanga right ni performin chu activity hian nei khat si a chu ta chuan club minga chhuat tur te ni wangin han tei chhuwa ve han kal ve ka du a amaro chu ka video masala ma te ka soi to ang khan ka bike tire hian min pei lo san tre pa tin film khur thula a mi than khat le a hoi sen de ulek le a chin chang thre tan chuan ala man thui thei ve wang kan zo kol vel te pon amalam phei chu thla ka la hun lo kha te min te ma ro chu thla rol khrim chu ka du de ma ro chu sum nei dan te po ni sela engza man tur nge eng tire ber nge ka manang ti ka thela wa tu na hian voina hian thak tir ka du a chan chu nak tuk Sunday ni wangin khoya ma tei chhuwa man to ati thei don si lova tin Monday yang khan dar engza dang nge chhuwa tur ti ha ka hriat lo wang khan announcement lo om che lo wang khan enge ka thak man tir kher ka thak tir man kher in ka ring to si lo chu wang chuan voina hian lovin ma khwa lok ka du a petrol te ero chu ni mina nge mani khang ka la full vek to a hemini tan hian ni pa form le thuna tul hrim awang ni pa formin chung te chon rem chan na kan leikwal vel ani chu saltlang chuk thla kan tlan me ka boruak alung to khop maya ka phone hi ria kan ding lok nge nge ka soi lai kha ka hre to lo kanin bere yang renga ka tong lai kha min ti thei ngil tir ta veka ma ro chu phone call kha ka tan thu lo mam lam ani wangin ka han nar thei si lova chuan bike tire chu ka thak tir don ania kan unau ten tire doran ne ya motor ken zuara chu da chuan ka varo nanga thian ten min suggest viau ma se kan unau ten ni ve box ya dor lo hi a hrom ang renga tinan lo nei ve tho si chuan aman to zok po ni ta ang se kan lak tur ka da ve an ni po in min du sak em a exam an vel chiang ya chu ka hrelowa enge min suggest ve thung don an ni hi alpha company alpha dealer an ni ya alpha H1 ti vel de kha tayar lam hi ka hriat lo le zol de wang hin an ni suggest na hnoya an ma ni ring tok takin ka lei tur anga yila chuan an vo lai vel te hey kan han ti ve deuh ta kan han ti ve deuh ta si a tin han nuam ve hrim video han cover han ti vel te po hi kho chunga hian nuam chia lo ma se ti thana thiam te ti thana kon fi te ani thina wang hian soi to ang khan kan ti thang chho zel tura chuan nga yila helai jang chon tak hi pui ve reu vai ram ve reu shilong reu ni sa bom ko na son tire doran ne ya thleng tre pa ni kan thleng phei tre pa salai lok so ni ta ma ya helai kwal te hi an dor min ka thei ni la jeke tire ti in zia na so ni helai su ma lo din na hi mà po ống vùng mày mình va biển nè
visor hong cái local hình tinh nghe lâu hao lắm số mua hiện số bất tử ok hey kan theng pay chu ni ta sangi tire works ti ni a tire hin zorna rei ve to ni chon helai hi bike ke kan thon don me ka thon a khoi thang khop mai ati kha zor to pa in ati ti ro ati a he an unau pa sangi tire works Alpha H1 kan mang don ta ni khong e ake khai da kan hak tur kha karon lang o ron lak thak ngai em ngai lo ni chu hei hi ni hi kan man tur chu hei hi min do saka midang te lawang da win thau thak sakang che are ta lungai su min ti miau sia kanar thei ta lawani cậu nó omoi ri chungai ru tiang deuh khan hei hi nei tu pau zo sang puya ani hi của vel ta ha jar của lâu hiền thì hiền nó lằng ta nó lâu thấu thì ha jar của lâu hiền thấy lẽ cần thác dầu ta karin ayin a thadon ni rin aina thadon lo tayar master kan ni ve box si lova kan share thi a toy si a maro chu kan unau pa ni min thak sak tu kha uzo sang puya ani a sangi tayar work nei tu ten ni a na china video kan muang khan alpha H1 kan manga a nuwa hin ma chu ka thak tari lo mai thani khat vel han tan phot la te heu ma tinge khaya anh ti pala ni don khi engine oil tlem nge petrol nge leak dewa khaya vazia lo ve o lo in rem sam te u cái chú ti tur la nei wangin profile en ri lo mang chuan han thu pu ya lut leng cái hành thác rum nó chăn bọ FZ25 club in thắn nọ khan thắn president te khan kal về tur khan min ron đều rất mấy hay video te mình in kan lâu cover về deu vàng hiền thằng khan min base save về deu mọi ngày te pon ni kan ringa cái bộ cha kom về tay ar thar chuyện nam mà sẽ tàn chặt pui vút chi chu lên don lâu lo ma cheng MRP hi tuna ka leina sangi tayar works te hi dealer an ni amaro chu an khami sangi tayar works ti ming mang khan dealer an ni na ming chu an tit lawa ka sai fe thiam lo ting yang ming shanin dealer an ni dei ni amaro chu thumun ve kan ni thawa Frederick tayar works ti manilo o ka chiang ta lo chuan amaro chun mani vek thawan ni a GST hran ve ven an choi ani mai a chan chu Apollo lampang khan khatiang khan ti turan du zo ka wang si khan ani vel ani chu bin hril dan kha ka hret dan thok ani chu chuan an ni kha thei ram chun min lo dor sak ve ula an fel le me ma dealer panian oma Apollo a hian aizola hian Apollo dealer TK tayar works ti mani on pialo ka khan ni boka chonan mani kha an ni ta boka ni chu nei che mezial zu khona ya le mal solem ka shelo ma se sol le solo ngai to lovina moi lo kha ngai to tel ve ngai
inum dan chu Krista chan chin than in moi phot ro se ati ang deuh khan ha kan ti ve du ani chu chuan ake ma hi chu thlani khat vel kan mang le photanga kan dama pathian remati chuan thak le kan tu manga MRP ake nung MRP hi tuna hian 150 by 60 tin an lamem o khatiang kha mang ta a chuan a profile kha an anglam ta ni ma ai khan stock ai khan chuan MRP ya hian cheng sanga za sari ni in ka ria ka en thua ka red vel kha sanga za sari a pom mai ngo ka soi so lawang chuma chuan min tlom duai ani ni chu min tlom ta duai mai ani unau te ni mana unau nei man kan tel ta ni chu kalom hle mai zo sang puya chunga po chuan ake amalam pangke thla ka ngai huna po min tlom le duai do na wangin lom thu ka soi lok le boke le ka ti zong kha kan video siam thei le chuni phot sela tuna chuan mimsa respond tlan vut vut tong voin final kan ti khamo kan lama kan soi to kha